Mihring dam tha lai an bo hmak hian a makin thin a thawng thin hle a, thenkhat phei chu kum tam tak hnuah an hmu chhuak leh nawlh thin a ni. Tun tum video ah hian mihring an hmuhna mak tak tak bakah nupui then duh vanga tlan bo nge an hriatna an hlauh tak tak hriat theih loh te kan thlir ho dawn a. Channel subscribe, like, comment leh share kha aw. Steven Kubecki. May ninga sangkhat zakua 74 khan kum 23 a upa Steven Kubecki chu Pittsfield, Massachusetts-a phai tual hnimah a harh chhuak hlawl mai a. Marathon intlansiakna t-shirt a la ha a, a backpack ah chuan map chi hrang hrang leh khawpui hrang hrang ke a kal theihna tur chhinchhiahna a awm a ni. A nihna takah chuan Stephen hi mi bo lisa kum khat chuang a lo awm tawh a. Pittsfield ah hian engtin nge a lo awm ngawt theih tih pawh a hre lo va, thla 14 kal ta chhung khan eng thil nge a tih engmah a hre lo a ni. Stephen hi a bul hnai a, a ni inah a kal a, a chhungte zawng zawng leh a thiante pawhin nungdamin hmuh an inring tawh lo a ni. A chanchin an hrilh hriat dan chuan amah chauhin ski turin February ni 20, 1978 khan Lake Michigan-ah a chhuak a. A lo awmna hmun Pittsfield atanga mil 700 zet a hla a ni. Steven hnuchhuitute hian vurah ke hniak yard 200 vel a sei chauh an hmu a. Chu hniak chu dil bulah a tawp a. Chuvang chuan dilah chuan lutin a tla hlum ta a nih an ring ta ber a ni. Mi tam tak rin dan chuan Steven bo dan hi helai hmun Michigan Triangle an tih vang a ni a. Helaiah hian mihring lawng leh thlawhna tam tak a lo bo hmak tawh thin a ni. A rawn inlan leh hnu hian press mite hmaah Steven hian a chunga thil thleng hriat nan a kal dan chhui nawn leh a tum thu a sawi a. Nimahse vawiin thleng hian Steven hian a thil hriat chhuah thar emaw a kawng hlui a chhui nawn ta em tih vel tumah a hrilh duh tawh lo a ni. Thil eng emaw sawi chhuah duh loh hmuh chhuah a nei zawk nge niang le? Chahbi ti bo. Chahbi hi tih bo a awlsam hle a. Mahse kan thlir ho leh tur chahbi ti bo hi chu a dangdai hle a ni. Tucson, Arizona a kang thelhtu firefighter te chuan October 26 khan call mak tak mai an dawng a. Khawpawn deuh in pakhat atangin mihring au thawm an hriat thu an rawn report a ni. Thil awmzia a hmunah an han chhui chian chuan mihring au thawm chu chu in mei khu chhuahna chimney chhung atangin a ni tih an hre thei a. A chhung atang mihring hi firefighter pathumin an la chhuak thei hram a. Chu in neitupa ngei chu lo niin bel mang leh in ṭing velin a sam, hmel, hmai leh taksa zawng zawng chu a khat vek a ni. Thil awm dan chu hepa hian a chahbi a ti bo tih a hriat hnuah chimney atang chuan a inchhungah a luh theih mai a lo inbeisei a lo ni a. Mahse a laklawh laiah a tang leh ta tlat si a lo ni. Hetih lai hian ruk ru che chhe ve tak tak pawh an awm tho va. January ni riat 2022 zing kar la hma takah khan Silver Spring, Maryland-a chengte muhil tui lai chu an inchhung atang ngei a lo ri chhuak thawm chuan a ti har a. Police an kawl nghal vat a, police te chu zing dar thum leh chanve velah an lo thleng a. Mahse rinhlelh awm thil engmah an hmuh loh avangin chulai in chu an kalsan leh a ni. Darkar khat chhung vel chu a reh vang vang a. Zing dar li leh chanve velah chuan bangkar atang chuan mihring ṭe thawm an hre leh a. Mi tu emaw ni chu an awm chiang a ni. Police te pawh an lo thleng leh thuai a. Mihring ṭe thawm lo chhuahna chu meikhu chhuahna atangin a ni tih an hre thuai a. A chhungah chuan mihring tang mek a awm a ni. Firefighter 24 in brick inrem vel lak thlak nan chuan darkar hnih chhung an hmang a. Ruk ruk tum pa pawh chu an man ta nghal a ni. A hlawh cham chiang lutuk a, a khawngaih thlak awm lek lek alawm le. Em em a na. Freeze an hmu leh. February ni hnih, 1965 khan Sport Convention a thal kahna hmunah nula kum 21 mi Suzanne Peika chu a awm a. A hmaah chuan a thil beisei loh ber mai a hmu a ni. Chulai hmunah chuan a patea Larry Bedder ang chiah chiah chuan thal kah tumin target a tin vel mek a. Mahse hei hi thil thei a ni lo. A patea hi kum 7 kal ta khan a thi tawh tlat a ni. He thil mak tak inṭanna chu May ni 15, 1957 a a ni a. Kum 30 mi Larry Bedder chuan Lake Erie-a khalh kual turin feet 14 a sei motor boat a hire a. An chenna Akron, Ohio atanga mel 70 vel a hla a a ni. A tuk zingah chuan lawng chu Perkin Beach, Lakewood vaukamah hmuh a ni a. Lawng hian chhiatna a nei lem lova, life jackets pawh a la awm a. Petrol dahna bur erawh a ruak vek a, mahse a khalhtu Larry Bedder chu hmuh tur a awm lo a ni. Hemi ni hian Coast Guard ten thlipui a tleh dawn tiin warning an ti chhuak a, mahse chu chu Larry Bedder chuan ngai pawimawh duh lovin a chhuak lui tho va. Hetiang tui phone nasa ah hi chuan life jacket tel lo chuan dam chhuah ngaihna a awm lo niin Coast Guard te chuan an sawi a ni. Thla hnih chhung Larry Bedder an zawn hnuah an beidawn san ta a, kum sangkhat chakua sawmruk khan mithi ah puan a ni ta a ni. Kum sangkhat chakua 65 a sport convention ah Suzanne chuan a patea ang chiah a hmuh chu mak a ti hle mai a, a patea ni ngeiin a hriat avangin a va be pawp ta a ni. Larry pawh kha thal kah tui tak thin a ni a. Mahse he pa hian chuan Larry Bedder a hriat loh thu leh inzawmna an neih loh thuin a lo chhang a. A hming chu John Fritz Johnson a ni a. Mel zariat zet a hla Omaha, Nebraska-a television broadcaster KETV network tan thawk mek a nih thu a lo hrilh a ni. Mahse Suzanne chu a la lungawi thei chuang lo. Police hnenah kutzia, fingerprint, la turin a ngen a. John chuan mak ti hle mah se a lo rem ti ve mai a ni. Thil thlen zel dan hi thawnthu phuah chawp ai pawhin a mak zawk emaw tih tur a ni. John Fritz-a kutzia police ten an lak chuan Larry Bedder-a military records a mi nen chuan a lo inmil chiah chiah mai a. A lan dan chuan Suzanne chuan a patea thi tawh hnu chu a hmu chhuak leh a ni. Mahse a patea a hmuh chhuah hian a hma lama a nun dan engmah a hriat loh thu a lo hrilh a. Fritz Johnson angin a seilen dan chanchin erawh sawi tur a nei thung a, hnuchham enkawlnaah seilian a nih thu thlengin a sawi a ni. A nupui Mary Low emaw a fate pawh chu tumah hriat a nei lova, a nun thar a hmanah hian nupui dang a lo nei hman hial a ni. Hei bakah hian dan lamah pawh Larry hian buaina a hmachhawn nghal a, nupui pahnih a neih bakah a nupui hmasa hnenah hian life insurance pawisa an lo pe hman tawh a ni. Larry hian zawhna tam tak a hmachhawn a, chhan thei a lawi a nei lo thung a. A nihna dik tak an hriat chhuah atanga a kum khat hnuah September ni 16, 1966 khan a boral zui a ni. An rin dan ber chuan a nihna a theihnghilh chhan hi kum 1961 khan a mit hnung lamah bawk tumor paih sak tawh a ni a. Chu chu lo thang lian lehin a thihpui ta ah an ngai a ni. Mi thenkhat thung chuan tlan bova nun thar bul tan a duh avangin thil a hre lo der ni ah an ngai a. Engpawh chu ni se amah ber hun lo taka a boral tak si avangin a hma lam hun a theihnghilh tak tak nge mi bum ching a lo ni zawk tih pawh hriat theih a ni ta lo a ni. Bates Doctor Bates hi chu hringnun tlan bosan duh tur chi a ni lo. Kum 1902 ah a bo khan William Horatio Bates hian a vanglai a hmang mek a, mi hausa tak niin New York ah a cheng a, doctor lar tak a ni. Heti chung hian nikhat chu a chin hriat lovin a bo ta hmak mai a, a nupui tan lehkha hnuchhe in khawpawn lamah tih tur pawimawh tak a neih thu chiah a sawi a ni. A chanchin hriat zui tur engmah a awm loh tak avangin a thawhpuite leh a nupui ngei pawh an beidawng tawh hle a. Chawlhkar ruk hnuah chuan lehkha mak tak lo thlengin Doctor Bates ang chiah chiah chu London-ah a awm thu an rawn hrilh a ni. Thil theih loh angin lang mah se Doctor Bates hi a la dam ngei a, Charing Cross Hospital-ah medical assistant hna a thawk mek a, a bona atanga mel sangthum zanga zet a hla ah a ni. He hospital-ah hian Bates hi dam lo angin an hnenah a lo lut a, a dam that hnuah an hnuaiah a thawk ve ta nghal niin an sawi a. Damdawiin a luh tirh hian a cher hle a, a mit khur a thuk duk a, kar khat chhung vel thil engmah ei lo ang mai a nih thu an sawi a ni. Hei hi thil mak tak a nihna chhan chu Doctor Bates hian a bank account ah sum tam tak US lamah a nei a, London ah pawh nuamsa taka khawsa thei tur a ni a, rilṭam leh rethei takin a khawsak a ṭulna chhan a awm lo a ni. Chanchin thar a hriat veleh Doctor Bates a nupui chuan rang takin England a pan ve ta nghal a. A pasal an hmuh leh takah chuan lawm tak leh hlim takin an awm dun leh theih a beisei a ni. Mahse a beisei loh dan deuhin thil a thleng tlat mai. A pasal a va hmuh chuan a pasal chuan a lo hre tawh tlat lo mai. A tan chuan hmel hriat loh a nih thu a lo hrilh a ni. Doctor Bates hi a lo la dam ngei a. Mahse a hmalam hun kal tawh a hriatna thenkhat a hlauh then a ang hle a. Mi tam tak chuan Bates hian amnesia chi khat, a hun kal tawh thil pawimawh tak a theihnghilh niin an ring a ni. Chu an theihnghilh lai chu an nihna thar nen hnawhkhah tumin an bei thin, tiin an sawi a ni. Mi thenkhat ngaihdanah chuan Doctor Bates hian a nupui hi then a duh ang a. Inthena buaipui vel ai chuan lem a chang ta ah an ngai a ni. Kum 1993 khan Richard Hoagland pawh a nupui pahnihna leh a fate pahnih kalbosanin a bo thut mai a. Kum 20 hnuah an hmuh chhuah leh chuan nihna thar nen nun thar bul a lo tan a. Inthena buaipui leh vel a peih tawh lo avang niin an sawi a ni. Hetiang deuh hi Doctor Bates a pawh hi a ni ve mai angem? Doctor Bates hi a nupui hnenah hian a kir leh ta chuang lo va, doctor thiam tak a nih chhunzawm zel thung a. A thiamna a theihnghilh ve miah si lo pawh hi thil mak tak a ni. I ti ve em? Awle, duh tawk leh phawt mai ang aw. Nupui then duh vangin hetiang thil hi thleng thei niin i hria em? I ngaihdan te comment lamah lo sawi ve la. I thianten an hriat ve theihna turin i share leh keuh dawn nia aw.